nun tum chu kekawr hma zipper vuah dan en tir cheu ka tuma hei hi a hma zipper ah ka vuah bet dawn a helai hi inchi khat leh pawn rukin ka la a helai hi inchi khat leh chanve in ka la a helai hi inchi ruk leh chanve se in ka la ni tiang hian a lehling lampang ka chin chia a hei pawh hi kekawr hma zipper ka vuah beh tur tho ania helai hi inchi khat leh pawn rukin ka la a helai hi inchi khat leh chanve in ka la a a sei lampang hi inchi ruk leh chanve in ka la ani hei hi ka zipper vuah tur chu ni a tiang hian a dik zawngin ka da a hei lampang hi ka thui hmasa ang tiang laiah hian hei hi ka vuah bet dawn a tiang hian ka da a centimeter chanve in he tiang lai hi ka ti a ka chin chia a centimeter khata te in he tiang lai pawh hi tiang hian chokin ka chin chia a tiang hian ka chin chia na zawn ah khan ka rin a ka rin na zawn hi ka thui na lai tur ani tiang hian ka da a choka ka rin na zawn ah hian tiang hian ka thui a tian ka thui zawa late ka che cha nuwa tiang hian ka da a he tiang lai ah hian ka thui dawn ani chuan tiang hian ka thui a ti hian ka thui zo leh tawh a late kan chep chat leh phawt a zipper hi tiang hian a pawna kha a hnuai lamah ka da a tiang hian ka dah bet a he tiang lai bul chiah hian ka dah ani tiang hian ka thui bet dawn a zipper hi tiang hian ka thui bet a zipper sir te ah khan ka thui ani ti hian ka thui zo leh a late kan chep chat leh phawt a hei hi zipper ah ka thui bet dawn a zipper ah hian tiang lai hian ka thui bet dawn ani tiang hian zipper nen ka dah thawh a ka thui bet anga tiang hian a sir te ah ka thui a
chuan a lehlam hi ka thui bet leh dawna zipperah hian centimeter khat zawna te in tiang lai hi tiang hian ka chin chhiah a centimeter chanvia helai hi te in ka chin chhiah lenga inches ruk le chanvi zawna tiang hian ka chin chhiah leh bawka chuan ka chin chhiah na zawna khan inches ruk le chanve thlengin ka rin thla ang tiang hian ka rin a ka rin na zawna tiang hian thlepin zipperah ka thui bet dawn ani chuan tiang hian ka dah thlepa chawkin ka chin chhiah a chawka ka chin chhiah na zawna hian tiang hian ka thui bet thla dawna zipper sir te ah hian chuan tiang hian ka thui thla a zipperah khan ka thui bet a ti hian ka thui bet zo leh tawh a la te ka chep chat leh a tiang hian kan dah anga he tiang lai hi tiang hian rem takin ka dah kopa pinin tiang hian ka chil bet a che sawn lo nan 0.03 inch zawna tiang hian te in ka chin chhiah a he tiang lai hi inchi chanve zawna te in ka chin chhiah a tiang hian chawkin ka thui na zawn tur ka thai a tiang lam hian ka thui chho deuh phot dawna tiang hian ka thui chho a tiang hian ka dah let a ka thui let leh a chawka ka rin na zelah khan ka thui a tiang hian met petin helai hi tiang hian ka thlep let anga ka thui tel dawn lo ni tiang hian pinin ka chil bet hmasa a tiang hian da in ka thui bet tel dawn lova lekha he tiang lai hi inchi khat le chanve in ka te a sei lampang hi inchi ruk le point ni in ka te bawka tiang lai hi ka zei kuala tiang hian tiang lai ah hian da in tiang hian chawkin ka thai a ka thai na lai hi chawka ka thai na lai hi ka thui na lai tur ani tiang hian hei hi ka dah leh phot anga chuan chawka ka rin na zawna khan tiang hian ka thui a
ka thui thei chin chu ka thui zawa hei hi tiang hian ka da anga ka thui le ang tiang lai ka thui na zon hi la acha du thin bi ka wangin ka thui non ani ti hian kekawr zipper vuah dan chu ka zawa a vuah dan hria chuan kekawr zipper vuah hi a har sa lawa in lo thiam phah ve nge ka be se